Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chi bai le vek ule tunjum video chuan Thailand movie mu nom le dang dai tak love stuck ti hi toikim taka cleara ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang toi hi tlangwal na nei lo chuti laia lemzia lam tui chil tak ma ni to ka khau phar thoven ve tak mai ni in tu khat chu a soi tur shelo le om ngai na shelo lu tuk chuan ni tin hi kum hlui ni ni zia se o ti in adu thu sam chu a soi ta a chuta makle oi lo takin adu thu sam chu ataka ron thlengin amu harapiang chuan December ni somthum pakhat ani tareng maya toy chuan nuam ti hle in afarnu rini te chu a chai zui hor chin chutianga ni tin maya December ni somthum pakhat mang bik reng ani awang chuan thil thleng tur le engkima inven lok dan te chu athiam to le a TV a mi thu soi te chu alo soi pui ve zwa thei to bokani ni tin mai chuan nuam ati dana hun mangin achang le boxing lam te lu chilin cosplay ya te tel thul taxi te khalin achang le rockstar ang te chuan nun na mangvel chin atir lama chuan he anun thar ni tina ningai reng man chu nuam ti viau ma se are nuwa ero nuam ati seng ta der lo maya anun khwa churuakin angai anga omle thei chu adu tak zet bokani ati ngai na shelo chu achian pa jeka hena kalin a game khela miswal tomna tor ta chu alo soilok le zwa thei to Jack chuan inun manmek dan chu game nen lo te khin ta ila glitch te po omve nge yang tire tur chuan he loop chunga tang reng lawa chwa dan kong izon anga yang ati nu chuan toy po in ani om te taki ati in ti dan kong a om nge chu aring ve ta a MAHSE malak dan tur ero ashiri lo viawani chutia bangbo taka kholaya a hoi at haureng lai chuan motor chuan ron su chorin asutu mechia chu aton angcha tongani ti chu ashethiam ngalbok a harle huna a mel a thengil lo na le a zon swale theinan ti in toy chuan chu mechelim te chu ziak ngalin atuka chuan azong chanta a ahmania asut na muna changa lavak lawa chuan nu pakhat ne na anei tu zok ni tuma uite anlo in chu lai chu awa mu fu ta ani henula hi aming chu vi ni in toyan anin mu to dan te asoi nu chuan a she chuak vele theilo bok toirin angein vi po hi loop chunga hian tang ve in December ni somthum pakhat chu ahmang non reng ve ringot mai ni an pani chuan chutianga an om chan le ati top dan kong te chu zon chwa tu MAHSE vi ero ai la hluthiam hle ka phone number hi naktu khlenga ila by heart thei chawin kanin mule ang te ativela toy po in a phone number by heart na chu thok zuin a hlotling hle bok cafe pakhata chuan in mu tumin toy phei chu a thleng ma viau vi ero chu kalle dayin message a reply thei box si lo wanga toy mang ang ti vak ngai na shelo po ni tin main chu cafe ya chuan an khardon thleng chak chuan a om ta zia mai ni toy chu arin le be se ai da ya tumru ani ti a mu nu in vi po chu ain lar ve ta a an ti zuilwam bok alan dan chuan vi hi sumdong house ton to le vintage car la khom nom ti tak fanumal le chun ni in toy ang lo takin helu pa atan chung hian anun chu amang boring chin viau bok heiwang hian toy fuin azara akal ngai lo na hmuna te chuan kalin toy ngei po in alati chin ngai reng lo thil te chu anti dun vela toy phei chuan silai mu don pha in MAHSE time lu patang ani miau wangin athi theilowa atu ka a harle dai mai vi inen bok chuan chuak dun le in longchol na hmuna te chuan chu in anti ti duna vi chuan nuam le hlim taka hun a man ve theilo chan chu a uibo ta wang ani thu te soyin ka zong reng china MAHSE ka mu thei mi alo ati no mai chuti lain ama opposite chia thoveng le vei em le lungkham em nei lo tak toyanen anin ton nuwa ero ashing nun ku lutuk po chu tle mazia om chhove dewin mu tur wang tak anui mel te po chu mu tur om ve chan to ani toy chuan mun shanga kalpuin thil shang ati lor pui china chutiang chuan nileng hun chu an tum toy ve dun mai chin vi po in ma ni mai om ai chuan
aton ang chia tonga ti phur thiam tak toy kianga om chu nuam ati ve viau chin bokani chuti lain thilmak deuh ero zantin anin thla dona piangin vi chuan phone call dong zia in khoya emo ding takin akal zui ngal nal zela toy chuan tunge a mu dona khongi akal don ti asiat pui ngai mi alo bokani an pani chuan nuam ti in kom ngei viau ma se chu lup top theilawa tan reng rengot mai chu thil ni phung ani silo wangin tal chhuwa dan te chu dap chho chen ta in toy ai ngota fingwar ve tak vi chuan ruah man le ngai dan thatak anei bokani kan nun hi he cube ang deuh hi ani a heng cube pahni ang hian in connect fu lo lai car all om lai omin lupa changa chuak thei tur chuan khoilai emo ruwa ko om ti sha chwale siam chat anga yang heng cube ang chia hian kiltina keima ni min thlon zom tu te hi kan zon chua chataka kan no kha ngai don ani tima se toy ero chuan athu soi chu ami kamak ashelo shimani hei wang hian vi chuan sha thiam ol sam zonga soi fiale tumin solar system a telve ngei planet pluto ang hi kan ni mai kan omve nge ya MAHSE anti chuan toy chuan planetarium en pui tura kalpuin MAHSE kholam chiang kwan lo wangin engma alang thelo vi ngui mel a mu in toy chuan a hlim nan thil sang te chu ti kwalpui le in chung ang thil sang ton chu vi po in nuam ti hle in a hlim le to hle ani anin mu ni chu kumhlui tha ni in zan ani chuan kumhlui tha zan ani ngal zel box si wangin enjoy tur thil sang po an nga chin na ro e kum thar pawala thil pek an du lai nge in hlan ton na hun te chu nein vi chuan abakil ro em chu pe in toy ero in boral to anu sana te chu apeve bokani vi chuan athi huna amangai te thlir pharenga wana arsia chan achak thote chu soyin chuti rualin helu patan renga ka mangai te bula om reng the hi ka chak boxi te chu ati zui nuap pa toy mu hil mai theilo po in adu tak em vi ilem te chu ziakin afar no chuan alaron phok zui rini chuan khoi mi nge awa mel chave in zui na rei to em te tiluamin toy ero in kanin ngai zong shan lo keiman kan du ringa talom ti in rin po in meichia ani na anga meicheril ru ne dan tur chania asia te chu shil zuin athu soi oi toy po in building chhong sang taka chuan vi ne na anin to na changa an hun man dan thil tlang puilem te chu moi taka ziakin azia chan vi po in moi ti tak zetin anui ver maya chuti lain atuka anbo le vek mai tur ero a ui viawani toy chuan projector kapin planetarium te chu entir zuya chu chuan borok po timorantic chhawviawin anin hnim nai sot viaw chu vele vi chu rang takatol son ngalin lu patang me kan lani si a hun kalamamo ani ati mek lai chuan zandang ang bukin vi phone chu ron rile ta in akal le ta dai mai tunge ron bechin tu ti la sheder lo le alung oilo na tilangam chuang der lo toy chu ngui taka ho zuin apala chuan alo chil shep lemi zia lo le nileng in i theu le kwala in lam boy na reng ingai to angai lo in siam thathuai lo chuan mahun eng inei mi alavania alo tile zantina athusiat fo chen mani se ahun tonin azir lo em wange apa zil na oka chuan toy chu tina hle in tu man min ngai to ave tak lo eng thil nge kapal tlang mek ti point shelo ti in apa chu achang let ve bai mai thinrim taka aruma alu nu chuan afarnu rini thom sha in aruma chuan avalut ngal chuta rini chuan trap chungin scholarship mu tuma rim taka ka thona zong te kha engma lo mai an ni vek to public school ka kal theilo ber chuan katan zirna chhun zom ngai na om to lo private la fi to si kapa sum dona a coffee door la ani telin atlaniam twala customer anei to lo dan te hi imuve ngai lovem ni tun din muna phei hi chuan e in tur leina taknial po kan phang me ka sin heiwang hian alom kapa pon na te zonga insiam chave tura adu em che kapa nen hian ni tin ril ruha takin hun kan mang china sin nangma chia hi inuna har sat na le boina tok emo in ti su ti in rini chu ril runa takin achap chuak hom maya
toye po in adik lo na zong zong te chu muthiam ve ta in apa le anaw laka chuan a in thiam lo tak zet bok achunga apalung oi lo chuan Facebook a alo unfriend ani ti te mu in toye chu anwal man viau chuti line apawal an hainak chuan alem zia hlirin alo khadul mai comment section lama tulem ziak nge tia zone om te chu ka fapazia angat mole ti in chuang takin alo chang vek zelani chung zong zong a mu nu phei chuan toye chuan in zoom har ti hle in anu dam laia chung ko a lim taka an chen ho chin lai te chu angai thar zwal hle bokani atu ka tang chuan toy po in anun chu siam that tum ve ta in anaw scholarship audition ma chon tur te chu chok phurin ama nge yin a hmuna tha atum bok tuk danga a ei sak du ngai lo apa chang siam te chu tuiti taka ei sakta in anaw audition ma chon tur po chu tha mai lovin phur takin apa nen chuan a hmuna anlo support dun bokani chu chuan rinipo mani in rin tok na pena sa hle in a in buat sai na ai ma cha te chuan perform thei pha in atumber scholarship bo chu a mu pha don ta ani zana apa chuan an chung ko tan party chete buat sain a fel tak e ma wang chuan a chung te po achunga chuan an lom hle ma se kum thar ani rualin anun chu December ni som thum pakhata bok akirle ngal don ani ti sha toy lom ero akim ve thei chia lo masia chung te tan chuan hlimle phur berber ang te chuan lem chang zuin atu ka achian pa jeka motor chuan akal ngal bokani jek chuan physics thiam tak apate chulo mu puin ani po in toy nun chu motor ke vereng ang hi ani mai alo ti chuan toy chu a hoi a de hu mase jeka ka zen thlona lem khal a mu nu chuan harle zokin rei tak chung abiak to lo vi chu in mu puya somin anin mutange rooftop pathil thleng wanga ngai dam te adil nu chuan lup chwa san dan kong a hriat mai thei thu suin thlona a chuan dun chuan tumta ani Japan culture thlona ticket chu bukin a tho nge ring toy po a phur man viau mase thlona thlo chwa ma in vi chu bedroom kal chuan lama thau thurin a ron kirle ta hau lo mai ron text zuin kalturin kala in pe lovani aron ti a poiti hle ma se toy ero in arwa man na chu kaltlang pui ta thovin lu pa chwa san nu chuan vi I chu amule take care don lovani ti shema se chu lup chunga omreng chu aning lu lai to e mani ma se van doi thak tak main athil tum chu felin anun ngaya bok chuan akirle ta thovani a idea chu aman tlak lo em wangim jeka patela ka po alom lo viau mai hemi nu hian toye ti tor shelo chuan angai te bokin vi lem chu ziak le ta in angai te in afarnu po in alo chaile to chuti mek lai chuan be se lo tak main vi chu aron lang hlol mai vi chuan nimina thil thlenga wang khan poi ka tilutuk ma se tu na chuan ka in pe to a lup chwa san dan kong po ka sheto ani karwala kal ve tur chuan ka tilui lo chia ma se idu ve ni chuan kara ka lo nga kang che ti in a chuak le ngala lup chwa san du tak zet toy chuan zui ve ngalin vi po in arwa man na zong zong te chu shilin irwala ka thlo ve lo wanga ka in thiam lo khan I chian pa je ka kha ka lo wa mu ve a thu beng war thak tak phe chu eng ma shat bel ka nei lem lo ma se a game khel lai ka mu nu khan ruwa man na ka nei ta a kha video game sa map ang chia khan kan nu na bo hian kan zon chwa tur kong thu ruk a om karing ta ani ti in hemi nu hian an pani chuan an nu na thil poi mole chin chha tak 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 thlen na mun sang sang te chu chin chha zuin rei fe an be nu chuan vi soi ang chia khan chung dot te chu an han zom nak chuan cube alo chhuaka ma se kim lo pakhat a om tatlat mai damdo in ani chiang mai ti in vi chu a thozui deuh hal hemi nu hian vi chuan thudik tak chu shil zuin kanu hi damdo ina na takin om meka zan khat chu damdo in lama changa kol dongin kanu din mun chat lo zia miron chila thei to parangin ka thleng ngal ma se kanu chu alo boral fel man to si a kanu dam lai mel ka mu man talovani kanu boral lai em po a akianga ko omlo chupoi kati in karil ruan na ema ti chuan kanu kianga kadam chunga ko om theina na du thu chamin ka chong chai ta a
chu du thu sam chu alo thleng dik ta chia bokani MAHSE mal som na nge an chia ani po ka hrethiam to lo a chan chu kanu thi do nia chuan kalet le zela wangin kanu damlai mel chu ka mule chin nge ya MAHSE zan la ya chuan a thi zel si awangin kanu chu zan tin a thi taringot mai ni inu I chan to thumin shil zan te khan iril ru shi om dan tur chu kalo sha thiam pui vek chi asin khamini ya thlona irwala kalo kalvelo chan po kha kanu ka kalsan thela wangani MAHSE ka chwa san tak nu che khan in chirna na sat tak ka nei thung a chan chu ituma khan hlotling tala nang nen hian kanin tong to om silawa itel lawa nun mana zantin kanu chanon reng mai kha a she om dan tur ka she thiam chia bukani ati nu chuan toya alo du ve reng na te po chu thup ta bik lovin chumi nu chuan anu muturin damdo in lama an kal zui bok vi chuan anu hne na chuan toya chu in mel sha tirin jing a chanchin ka shil chikha ani a ti in nu ibula om reng the hi ka van chak em ati nwal ruya anu ero chuan a eng lam zonga thil thlir thiam turati in achang chuan thil te hi kanchel be reng ai chuan kaltir mai a that zok chang om ve chinani ati a anu thu soi chu vi po in declare sha in atop nan anu damlai taksa nge mai chu kwa wangin a har chwale huna chuan time lupa atan to don silo wangin anu chu aboral hlen nge don ani ti sha in a am viau bok chumi nu chuan in thi pachang lui sham shamin thil thleng tur chu engpo ni se hwai sen taka ton tlang tur chuan aril ruwa siam ta ani toy po in vi chu chimoi tak pek pa in planet Pluto ang khan in khai khin to so kanun thim tak ron ti eng tu ini awangin katan chuan kan solar system a eng berle lian ber ni angini ti chungin December ni somthum pakhat liam nu a January ni khat ani huna intong le ngei tur chuan ngak hlel le hupur ru ang reng tak chung chuan ngak ranin anin vuan ve ta chang mai ni ole engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule